ram hi anilo kan param za tuan pun moi chu ani tu na hele ramma leng ri ma ila ram lo thêm tu ra tan tuan say kan ni mit lang ai lo ram mo ya chuan lung tu kal ta an kim nge phật sai tin an vô sia ve nun na ema a phul renge kan ram chan tu chu nam po chu mun ten tu chuan hi nim pe yep le un tra hi nei hi a re don lo ve vang lai un tra dia ma a ra un chua una chuan ma yin au ma ila a so to lo ni ka ngai lo ram mo ya chuan lung tu kal ta an kim nge phật sai tin an vô sia ve nun na ema a phul renge kan ram chan tu chu akin na chu mun ro pui kan then una chua ang le van se rapiang kim tene kan tu phật sai ri am dai to lo va na ram thiam lim kan satuan ko pui a chua nit lang ai lo ram mo ya chuan lung tu kal ta an kim nge phật sai tin an vô sia ve nun na ema a phul renge kan ram chan tu chu akin na chu mun ro pui kan then una chua ang le van se rapiang nim tene kan tu phật sai ri am dai to lo va na ram thiam lim kan satuan ko pui a chua nit lang ai lo ram mo ya chuan lung tu kal ta an kim nge phật sai tin an vô sia ve nun na ema a phul renge kan ram chan tu chu nit lang ai lo ram mo ya chuan lung tu kal ta an kim nge phật sai tin an vô sia ve nun na ema a phul renge kan ram chan